Tita hnena tirhkoh pawl lehkhathawn, bung khat. Paula, Pathian bawi, chatuana nuna beiseia Pathian thlante rinna kawngah leh Pathian ngaihsak lam thutak hriatna kawnga Isua Krista tirhkoh bawk chuan, chu chatuana nunna chu Pathian dawt sawi thei lova chuan khawvel awm hmain a tiam a. Nimahsela ama hun takah te chuan a thu chu thuchah ah chuan a tilang ta. Chu thuchah chu Pathian kan chhandamtu thupek ang zela kawltir ka ni. Tita, kan rin thuhmun vanga ka fa tak tak hnenah, Pa, Pathian leh Krista Isua min chhandamtu hnen ata khawngaihna leh remna awm rawh se. Hemi avang hian Kretliar karah khan ka hnuchhiah che a ni. Thil tihfel bak te chu i tihfel zelna tur leh thu ka pek che ang khan khawtina upa te i ruatna turin tu pawh sawisel bo nupui pakhat nei, fate Pathian thuring nawmsak bawl lutuk kawnga sawisel hlawh lo. Dan ang lova awm lo nei an nih tawh phawt chuan Kohhran hotu chu Pathian sum enkawltu a nih avangin sawisel bo ni tur a ni. Mi tihmawh, thinram, uain ruih hmang, mi velh hmang, hletna bawlhhlawh a duh a mi ni tur a ni lova, mi lawm dan thiam, tha lam duh, rilru dik tak, mi fel, mi thianghlim, insum thei mi ni zawk tur a ni a. Zirtirna dik tak kawngah chuan mi a fuih theihna tur leh hnialtute chu thiam loh a chantir theihna turin zirtirna ang zel thurinawm chu pawm tlat mi ni bawk tur a ni. Dan ang lova awm, thusawi mai mai te leh tihderhtute mi tam tak an awm si a, serhtan ho zinga mi an ni deuh ber. Chung ho ka chu huhsak tur a ni. Hlemna bawlhhlawh duh vanga thu zirtir loh tur zirtirin mite a chhung chhungin an chawk khawlo si thin a. Anmahni zinga mi, anmahni zawlnei pakhat ngeiin Kretthlir kar mite chu thuthei te, sakawlh sual te, thatchhe chawheh te an ni fo mai tiin a sawi kha. Chu thu hriattir chu a dik a ni. Chuvang chuan Juda ho thawnthu te leh thutak hawisan thin te thupek te chu ngaihsak lovin, rinna ah chuan an dik theihna turin na takin zilh hau rawh. Mi thianghlim te tan chuan engkim a thianghlim thin. Nimahsela mi bawlhhlawh leh ringlo te tan chuan engmah thianghlim reng a awm thin lo. An rilru leh an chhia leh tha hriatna reng pawh a bawlhhlawh tawh a. Pathian hria an intia tenawm te, thuawih lo te, thil tha tinreng tih kawnga Pathian duh loh zawng te an ni. An thil tiin an phatsan si. Bung hnih. Nang erawh chuan zirtirna dik tak nena inhmeh thu sawi rawh. Putar te chu insum thei, zahawm, rilru fel tak, rinna leh hmangaihna leh chhelna dik tak ni turin fuih rawh. Pitar te pawhin Pathian thu chu sawi chhiatin a awm loh nan la nula deuh te chu an pasal te hmangaih tur te, an fate hmangaih tur te, rilru fel taka awm tur te, Thianghlim taka awm tur te, mahni ina thawktu a awm tur te, ngilnei a awm tur te, anmahni pasalte thu thu a awm tur te a an thunun theihna turin an awm dan reng a Pathian zah mite niin, hektute leh uain heh mite ni lova tha lam zirtirtute ni turin fuih bawk rawh. Chutiang bawkin tlangvalte chu rilru fel tak pu turin fuih rawh. Lehlam atangte zinga miin kan chungah thu tha lo reng sawi tur an neih loh avanga an zah theih nan engkimah thil tha tih kawngah tihhmuhtuah intilang la, I zirtirna ah chuan i tak zia te, i zahawm zia te, i thusawi dik zia, sawisel rual loh te chu ti lang rawh. Bawihte chuan Pathian min chhandamtu zirtirna thu engkim an chhui mawi theih nan nil lovin, kutkem hmang lovin, rinawmna tha zawng zawng ti lang zawkin, an pute thu thu a awm tur leh engkim an lawm zawng a awm turin fuih rawh. Mi zawng zawng hnenah chhandamna rawn thlenin Pathian khawngaihna a lo lang ta si a. Beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista ropuina inlarna chu nghakin, Pathian ngaihsak lohna leh khawvel chakna te bansanin, tunlai khawvelah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir a. Ani chuan bawhchhiatna zawng zawng laka ta min tlan theihna tur leh chi thlan bik thil tha tih a thahnem ngai, ama tana a tih thianghlim theihna turin kan aiin a inpek kha. Thunei takin chung thu chu hrilh la, fuih la, zilh rawh, tuman hmusit che suh se. Bung thum, Lalte leh thuneitute laka intulut tur te, thuawi tur te, thil tha tinreng tia inpeih tur te, tumah sawi chhe lo tur te, kawhmawh bawl lo tur te, mi zawng zawng laka thuhnuai rawlna tinreng ti langa nun nem tur tein anmahni hriat chhuah tir leh rawh. Keini pawh hmanah khan a tak te, thuawi lo te, hmuma awm te, chakna leh lawmna tinreng rawngbâwl te, sual leh itchik hmanga awm te, tenawm te, inhawtawn te kan ni si a. Nimahsela Pathian min chhandamtu ngilneihzia leh mihring chunga a hmangaihzia chu a lo lan lai khan thil fel taka tih, keimahni ngei a tih te chu chu mi avang ni lovin siamtharna silna leh thlarau thianghlim siamthat lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhandam ta. Chu thlarau thianghlim chu Isua Krista min chhandamtu zarah chuan nasa taka kan chunga a lei kha. Chutichuan a khawngaihnaah thiam chantir a lo awmin, chatuana nun beiseina ang zela roluahtu tura siamin kan awm thei ang. Pathian ring tawhte chuan thil tha ti zel turin ngaihtuah rawh se tih thu hi a rinawm a ni. Chung thu chanchin chu huai taka i hriat tlat ka duh a ni. Chung thu chu mihringte tan a thain a sawt a ni. Nimahsela zawhna a thlak te, thlahtute thu chhuihna te, inhnialna te, dan thua insualna te chu hawisan zel rawh. Chung chu thil sawt lo leh engmah lo a ni si a. Rinhran nei mi chu vawi hnih khat zilh hnu chuan zilh duh tawh suh. Chutiang mi chu a kal pengin a sual a ni tih in hria e. Amah leh amah thiam loh inzantir a ni si a. Artema emaw, Tukika emaw i hnena ka rawn tirh hunah chuan Nikopoli khuaah ka hnenah lo kal hram hram ang che. Chutah chuan thlasika awm ka tum si a. Zina, dan hretu leh Apolova chuan engmah an tlakchham loh nan an zinnaah chuan ṭhahnem ngai takin puibawm ang che. Kan mite chu tlakchham an neih ngai loh nan hna tangkai thawk inhmang reng turin fuih la an awm mai mai tur a ni lo. Ka hnena awm zawng zawng te hian chibai an buk a che. Rinna min hmangaihtute kha chibai min buk sak ang che. In za hnenah khawngaihna awm rawh se.